he channel clear tu zong te voini hian Thai Netflix series lar tak mai Girls from Nowhere episode True Love kan en hodona nanoi fan zong te tan kan hla ne ama sain he channel a subscribe lo ho khan milo subscribe sakma saula kan video tharapiang in mai lo nan notification bell lo on bok ula theitop karon chhu zel bok don nia mei chetlei rol zir lai pakhat chu uniform hachung chuan bangsang tak phena dingin bidang te nan lo mulo na chuan film khur takina che vela en kola chumi nu chuan paper them pakhat chu bangle lama chuna rol pheizo zawa bangle lam phena chuan rol thar tlangwal pakhat chuan chuale kharol ruk chu a han la ti chuan le kha them chu chiarin an zir tlan wat tur thu in ziaka chumi nu chuan a mi pa jok chuan a thil ken te chu mei chelama chuan a varel ru vele ngal alan dan chuan ei tur chi sang sang da khomania ma se chu tian chavel zong zong chu an zir tir tu pakhat chu na lo en renga he an mi hian school lama in ngai zona hian tun ma tang to an boina berle tun thleng po an la boi zelna ani thu soya tin chu tiang mi pale mei chen kara in ngai zona chu an skola chuan an khap thlat thu soibok chu ti lai mek chuan an skola zir lai pakhat po chuan lo mureng in thlamuang takin in chong varanda sira chuan lo thu veng venga ti chuan he school notification board a chuan chu school a mei chelu te ta na dress code le dan moi zong zong chu a in ziak veka alan dan chuan he school hi mei chehlang school ni in discipline khole strict takan nia ma se chu tiang chu an ni rei donem ama zirtir tu strict takha a ming chu miss narumol ni in headmaster bula chuan an school a chuan eng tiang po mi pa school ne na chhun fin chu adu lo thu shilin ma se headmaster thung chuan an school in fee le fan anei tlema wangin an kalzel nan chuan an ti nge ngai thu hril Miss Normal thung chuan an school chu a class a san thu le mei chenung chang thate zirtir na hmun ania ma se an school chu mi pa ne na an soi khom chuan a to lo tur thu le mi pa te hi rannu ang me an nia an school a chuan har sanna le boina tam tak thlenin an school za omna hiala bo thei thu soin principal thung chuan ti thei waka nei lo thu le an school kalzel nan chuan chung paisa chu an mamwa tin zirtir tu te ta na an hlote po pe kan ngai ve thu hrilin ma se Miss Normal thung chuan principal ma chuan lekha them tam tak ron vomin chung chu mei che ho le school danga mi pazir lai ho in biak rukna ani thu hrilin headmaster chuan paper pakhat chu enin anui vurvura headmaster chuan enga vak ma ngai lovin athil soi zong chu chung zir lai ho chuan lekha in thon velte anna chiang ani mo ti zong le tin mi pa school ho ne na in soi khom chu adue mo du loemo a thlengwat dona he chuan noremali phalna chu la ngai na chan tur shalovin chuaya ahne na chuan an school zirtir tu zong zong ta chu in puwa cha tur le zirlai zong zong ta po chu lo in ring vek turin atia ti chuan Miss Normal chu zirtir tu office a chuan kalin chak lo tak chung chuan thu thar chu a hrila alan dan chuan he school zirtir tu zong zong po hi mei chia vek an nia tinani chuan mi pa school ho ne na anin zom lo nan chuan an ni ho chu tranrual an ngai thu soin amai ro chu an zinga mi zirtir tu pakhat chuan thilpoi vakani na a hriat lo thu chu a hne na chuan a soya amai ro chu Miss Normal chuan zirlai mei cheu chu an thatlai hun ber thleng donin ven himan ngai hun lai ber ni in chu tiang ani wang chuan veng him turin zirtir tu ho chu alo hrila tinani chuan mi pa ho chu an no pang chiain enkolan boi thlaka tin an school an kal veni chuan mei che ho tan thilpoi takan thlen thei thu soin atu soi chu an zirtir tu pakhat Miss Linda chuan alo thlop hlea ani chuan man lak watangai thu hrilin an school zirlai te pon an hriat ruk deuh to thu ron soya mi pa school ne na inzom chungchang vel chu official takala puan chhoni silovin tuin nge chung thu vel chu puang dartin Miss Normal chu a thinrim emema chuti lai mek chuan zirlai pakhat a hming na no aron lang thoveng takin a lo thu veng veng ti chuan zirlai mei chedang ho bula chuan kalin midang ho chuan chung thuleng wak vel chu thudika ni le ni lo chu an ron zota tin na no thung chuan bungho pa chuan o atia an zinga mi zirlai pakhat chuan mi pa ho ne na anin fin huna chuan omdana thiam lo tur thu le physical class vel po mi pa ho ne nan kalangai don to wang chuan omdan tur a thiam lo hlea na no thung chuan chu tiang thila chuan har satna lo thu hrilin mi pa ho ronom ve tur chu thil ro pui le danglam bi kan i lo thu le an hne na chuan thon thu pakhat hrilin mi pa zirlai ho vina zirtir tu pakhat an hlo em chungchang vel chu alo hrila ti chuan an school rule pakhat na chu ron langin chu an school rule sa chuan an school zirlai mei chia reng chuan mi pa ho fiam tu tho hrim chu an nui pui tur ani lo tia in ziaka
tin mi paho po chu skula chuan ron lut ve tan ta mei cha school chi ani thin chu tuna chuan mi pazir lai tam takte po an tei ta so wa zirlai mi pathan khat le mei cha than khat chu in tok lai hlein an bula na no ron kal nu chuan an vai an in hmel hria theinan chuan alo puya tin na no chuan zirlai senior pakhat a hming namning chu an school compound vela chuan mi paho hroi kol tur le classroom dan vel hril kol turin atia ti chuan chung zirlai mi parual le mei cherual ho chu ti pa fangkol tur chuan an kala zirlai mi pa pakhat a hming panjin chuan fiam thuron thoin an vai chuan nui tlang ho diala mei chho chu in thlahung taka nuin ma se na no chuan mi paho in fiam thuan du ti le abula ding mei chia le mi pa te chu anin hnai theinan a zeina zongzong chuan thei to palo chhuwa ve bok chung an chelai vel chu Miss Linda chuan lo hmuin an thlalak sak boka ti chuan Miss Linda chuan chung thlalak vel chu Miss Nauremal hne na hmuin engtin nge chetan na kang tina zota tin Miss Nauremal thung chuan chung boina le har satna ta chu chinfel dana hriat thule a top tir ngei tur thuwa soya atuk chuan zirlai ho chuan aslam bi nein Miss Nauremal chuan school dan le dun chu asoi chuak ta tin he ni hi mi pa le me cha zirlai ho zirlai an zir dun tan ni chu niin Miss Nauremal chuan chung dan le dun chu a hminga social distancing ani thu soin mi pa le me che inkar che din po chu a phal lova ti chuan me cha zirlai ho zongzong chu a dinglama om turin atia tin mi pa zirlai ho po chu a veilama ding turin atibok tin dan chu puang zelin mi pa le me chia classroom hranan om tur thu soi lein classroom pakhata in biak le zirdun chu phalani lo hrim hrima me chia win le khan zirlai chuan Miss Nauremal chuan mi pa zirlai ho ril ruti boinan atlan kwaltir thina tin skula chuan chocolate le cold drink hrim khapin chu tianga thi chan chu Miss Nauremal chuan chung in turte chuan mi pa zirlai ho ril ruwa thil thalo tuin an mi pachak na hira chho thei wang ati ani ti chuan screen a chuan an school rules number somthum le palina chu ron langin chu rules a chuan mi pa zirlai reng in bon hute choina na bon hute ti tongkam man hrim chu khapnin chu aya chuan pasteurized drink tia soitura tia tin school cafeteria chuan mi pa le mi che ho chu table khata choi dun hrim chu khaptlat ania tin zirtir tu te po chuan an en thlareng boka tin na no chuan me chedang ho bula chuan line up pakhata group chat an nei thule mi paho ne na anin biak thin tur shilin telve vek tur chuan atia ti chuan group chat a chuan mi pakhatin bon hute du thu ziakin ti chuan ano chuan mi te hmu hlau tak chung chuan a pe pheya tin anin biak lai chuan Miss Linda in ron hmuin a phone chu a thu sak deuh maka chumi hnu chuan Miss Linda chuan Miss Nauremal hne na hmuin anin text novel a hmu chuan a thin rimin a in se ru na hleya ti chuan ti dan tura ngai tu atanta chumi hnu chuan screen a rules number somli pakhatna rules khole maktak mei chu aron omle ta chuta chuan mi pazir lai zongzong le mei chazir lai zongzong chu in be pop thei to lo tura siam an nia man an ni vai chuan an account chu suspend le block mak tur ni in ti chuan a zana chuan Miss Nauremal chu a study room a chuan lo thuin dokana chuan thalak pakhat hi alo ena chuta thalak en chu a tleiro lai a thalak nin a thian thatak nena anom dun lai ania ti chuan chu mi hnu chuan Miss Nauremali thalaka mi chu a hun lai kha ron langin hlim taka a thian nu nena anom dun lai chuan Nauremali chuan a hne na chuan school lu na ngai chu nuama tin a thei phot chuan an school a zirtir tu ni ve ngai tur thu chu a soya ti chuan a pa ngai a ron let lein Miss Nauremal chuan award don pakhat chu alo en renga ti chuan chu award don chu kumsang ni sompakua zirtir tu thaber ni na award choi moina hlutaka don chu alo nia ti chuan Miss Linda chu vabiain alama tan wangle apui thina wang chuan lom thu hril Miss Linda po chuan Nauremal tan chuan engkima huam tu ron hril ti chuan screen a chuan an school rules chu ron lang lein rules number somsari le pahni na ania chuta chuan an school a zirlai zongzong chu an mani an pui ni lo te laka chuan in to chang te group message na te ril rungai to na tak ngel po chuan feelings nei khaplat ania chuti lai mek chuan na noi chuan midang nen chuan in be in a thian te po chuan engtin ngei ti big tia zo tin a chan chu an account zongzong block to wang kha ania ti chuan na no chuan an hne na chuan app store pakhat thadeu a download thule a apps ming chu thula fani thu a hrila chu app chuan an zirlai zongzong te ni na le an id zongzong te thup sak vekin mi pange mei chian ni ti po a hriat thei lova ti chuan zirtir tu te chuan an ni na dik tak chu an tha thei don lova chumi hnu chuan chu apps thula chu zirlai te ho zinga chuan lar hlein
tichuan an vai mei chuan an hmang ta luai luai a username atan minglem mak tak tak in phua sakin tichuan in be ho theita ma se chu minu chuan Miss Naurimal chuan nano chu office a hmuin a hne na chuna ma hi he true love vorlar tu le zirlai ho hmang tura ti tu chu iniem tina zota nano po chuan pha boilem lo chuan amani thu hril Naurimal chuan hne na chuan he fc delete tura tin thil poizo ka thleng ma nge ya ti to vat turin atia a chan chu an control thei bak baka boinan to a hlo wang ni in mei che than katin an rai phaina thenin an virginity a hlo wanga ti ni na soya nano thung chuan apps delete chu thil fin thlak takani lo thu hrilin he apps in a hmang tu te ni na chu a thup sak ta wang chuan zirtir tu ta chuan no pang ho en thlak nan an hmang thei ti na soya zirlai telaka boina thlen tamjok don chuan an da bo thei thu hrilin ma se an mani zirtir tu ho jok chu he apps lipuya hian tangin control thei lo chin an thleng zo gang ti chu a hlo pui thu hrila Naurimali chu na tu soi chu fin thlak le anga ina hne na chuan chu apps chu tunaya darzau zo ka thedar turin atia tina hne na chuan thil thleng zong zong te ron report vek turin ati bok ti chuan Naurimal po chuan apps chu download in ti chuan Naurimal chuan account siam ngalin a username ata empty vase chu a hmanga tin account chu username a rose nen chuan a in mil thlap boka ti chuan an pani chuan in bengal vatin in remi alo ma se an in nel dunin anin ngai na ngal hle a tin Naurimal chuan an nun hlui ngai toiletin a thianu pakhat chu a bialpa wanga lungchia le tra chuak taka alo umlai chu a hnema a thianu chu a kom ngai bernin a mingru thai ania chuti adin kar har satna te a hril mek lai chuan an bula ru thai bialpa chu a bula chuan ron kalina hne na chuan ngai damaron dil Miss Naurimal chuan kal lo turatin ma se thianu chuan a thian thaber Naurimal ai chuan a bialpa a thlang zo Naurimal chuan a theiang tokin kal lo turin ti ma se ru thai chu akal ta thawa chumi nu chuan screen a rules ron lang lein rules som kwale palina nin Miss Naurimal chuan mi pa le meichia to phot afala in kom le in mu chu an huan man chu kani chuan hremna am pumpel lo tur thu shilin tin zirlai te assembly na chuan zirlai hoten an rule siam to te an zom that lo em wang chuan dan thar dang khau tak siam nin zirlai meichia zong zong chuan building le lama tlasan kal to tur thu hrilin chuti lai mek chuan Miss Linda chu abula run kalin zirlai blacklist ho dan an zom lo wanga an phone chu sak ho tur ta chu an nia assembly an zo nu chuan nano chu Miss Naurimal hne na chuan run kalin an plan anga thilakal fule fulo aron zota ti chuan hne na chuan room pakhata mi pa le meichia om dun thomang tak a hriat thu hrilin ti chuan Miss Naurimal chuan kongkhar chu a honga ti chuan a chunga chuan panjing le nang ningite an lo om dun Naurimal in sum thei lo chuan an khum hrep pa chuan a hmun phia kuang ken chuan an panhina hlap deuh zot zuta chuta le panjing a lu tang chuan thiron chuaka ti chuan chu tiang thila thlen tir ta chu Miss Naurimal po chu a in chhir hle a zirlai no pang pahnih te an chuan hu chuan Miss Naurimal chuan a school lu lai ngai toilet le in a thian thaber ru thai na kalsan ta ka wang khan hrom ti hlein chutan zirtir tu pakhat chuan ru thai theitop chu ma se an san thei lo thu le a thi thu a hrila an zirtir tu in ru thai thi thu a hril ta ka chuan Miss Naurimal chu in sum zo thot lovin tla sa chuan a trap deuh charchara ti chuan a hun pa nga ya chuan ron let le in Miss Naurimal chu headmaster chuan a office a akawa Miss Naurimal chuan ngai dam dil tum ma se headmaster chuan tutoring class an kalwanga lo om dun mai an ni thu hrilin Naurimali dan siam ta chuan an school tan poyatlen thei thu hrilin a hne na chuan hliam tor zirlai no pangten ko tan khin ma ngeya an school atanga chuak tur chuan a hrila atuk chuan principal chuan Naurimali chu ma chuan thu seina hun a pe a ti chuan zirlai no pang ho ma chuan Miss Naurimali chu ronding chuakin chutia thu soi mek lai chuan nanoi chuan a phone la chuakin thil lengmani tak tum chu anaya ti chuan true love mang tu zong zong ta ni na chu ron lang chuakin ti chuan an vai mai chuan an match pui chu an tha thei ta an ko pui tho te an tha ta chu an hlim hle a ti chuan an ko pui te lam tho chu an pan ta so wa ti chuan Naurimal po ron langin alo match pui ve chu Miss Linda I alo ni renga ti chuan Miss Linda chu a hne na chuan ron kalin Naurimali laka arilu put mang zong zong chu a in puang chuak veka ti chuan Linda chuan va ko in ma se Naurimal thung chuan alo pom lo ti chuan Linda chuan a hne na chuan mangai na chu mangai na nia khoya tang point lo kalin lo ma se an pom tur ania an za pui tur ani lo tia hrilin ti chuan Linda chuan Miss Naurimal chu kal hnain a hmuya a kisa ti chuan Naurimal po chuan mangai na hlut zia chu a hrethiam ve ta ani ti chuan nano ron lang ve lein helai hmuna siam that turte a siam that zo hnu chuan mun dang pan le turin
akal le ta ma se chu ti mek lai chuan notification a ron dong chuta chuna match pui chu ron lang vein an school a zir lai hmeichhe pakhat alo nia chunu chuan a bula chuan ron kal hnain a ron sua nanoi chuan en zuin khedeuh suk pa chuan screen lam ron enin a top ta ani Maybach